tun tuma kan thlir ho le tur chu samsang ni le som panga an release tak The Intruders ti ni anaruk le awuna pa kongre ta chuan in khata khosadunin anin ngai em kongre ta chuan pancreatic cancer nein anai chuan awen kol chu na anei topa anunaw chau an ni awang chuan anin lian pui chu aruak em chungte le thiante tuma an nei lo awang chuan anin chu are em mi hi an landan angot hi an ni lowa anunaw chuan thuruk lian tak an neya zana chuan an in chu veng uluk in anina mi an lo lut ang ti lo awang chuan an veng uluk ve hle zan khat chu anain aruma chabi a khai lai chuan pona chuan thoma hria a ven fia tura avakal chuan parda a han keu chuan aunaw pa konre ta chu lo niin abula lo thu ve tur chuan atia nima sila dulovin ruma chuan alu san leta a atuka chuan congress lawyer chu ron lang hlolin anain aunaw pa ro khom theina lekha te chu ron kenga ma se chu tiang thilvel chu aunaw pa thi ma a lo boi pui chu dulova dena delivery boy chu ron lang le in eiturte aron kenga hepa hi u ti lova chuan ami kom ve om chun ni in anin kom ve thina chuti an ti ti lai chuan conrad ta thom hria in an vatlan vata conrad ta chu chuata alo tlua khuma chuan mutir le in an unaw chuan anin ko a conrad ta chuan kan tet laya kapan ichunga thilti kha khonga in theinhil toro ngaidam toro ati chuan anai chu thinnim chuan kal san leya zana chuan alam chu ron ri in rang tak chuan anai chu a u hnen chu vapana ma se van doi thak takin na u chu lo thi to a congress chu adam lo awang chuan engti ka emo chuan he thili thlingei don ti shima se anai chuan a u chunga thil thling chu pomthiam harati mema paramedic ho chuan a u ruang chu anon la a akal liam vele chuan anai chuan in chu ti fain a u dam doi te chu ada thaveka rilu ham hai taka awm lai chuan a thian pa de na chu ron lang lein anai chu thei ang chuan a hnema in chu tirala mundanga pema rilunat na zong chu theihil vek tura ti chuan anai chuan heina hian hriat reng tur thil tam tak min hnu chia kalsan ngot theilo ani e ti na changa de na chuan ke chu helai mun hi chhuasana tumdona tan dei kadwa ma se bultan na tursum eng ma ka nei silo ati chuan anai chuan a poisa da that chu ron phorin hi bultan na tan chuan mangro tin poisa chu pe a ma se de na chuan a thlona poisa don ngot chu du big lo chuan a han nara anai chuan ke ma chau kani to a mani nin kolna tur chu kana nei velom ti na pelui tatlata congress a vuini aron thlen chuan aunaw pa chu atop nan thla ve chu duwa ma se anai chuan anxiety na satak vein kumsom te meu chu inatang chuan a chuak to lova chutia chuak tura in po cha mek lai chuan pona ka ron dingin mi pathum manon langa in pon chu thli thlain pakhat chuan in hnunglam chu a thu chia a thian te chu kongka honsakin rukru ho chuan in chung chu an lut ta an ho tu pa chu jp anin adang ta pani chu ven sele peria ania anai chu aunaw pa vuina akal anrina wangin ron lut ania ma se stofa ketelin chuang chu muin ina chuan anei chu alo mani ringin anjong hala anai rilu ha anxiety nei bok tan chuan a hril hai thlak le turani akal ngai na shelo chuan in chunglama chuan atlan chowa peria chuan in chungruma chuan om ti hria in man atum lai tak chuan in hwaya chuan atlan thalia kongkabula chuan anai chu ading tatopa achan chu anai hian kumsom chung zet anxiety nei wangin pona ala chhualo wangani chuta anai chu manin an phor beta misol chuan anai chu tlan che thei reng ni in pona a chuangam lo awang chuan mak an ti hlea anon lu chan ber po poisa nuk du wang ania chuta a chhuwa du lo chan an zo chuan anxiety anei wang tia a chan chuan mak tin an oi theilo hlea pona chuan an throi chuak luita a anai hlau thong lai chu peria chuan mu nom malo ti hlea jp chu ron kalin anai chu apom kanga a hlau lu tu ka wang chuan ni khwa shelawina oma zun ala che zuya
ven chan hne na chuan lo veng tura tiin poisa chu an chun chhun zoma in hnuaiah chuan lutin kawngkhar avun na nei lo chuan hmu a in kal tlat awang chuan an hawng thei mai lova hma khan anai le kawngve te chuan thuruk an nei kan ti to kha chumi kawngka chabi chu anai chuan a thuk rot lata misual te zinga chuan ven cha chu arilu tha ve ber ni in poisa wanga thil poi khoi chu nuama ti big lova anai chuan ami zia chu hre thiamin arilu lang pen chak chu atum ve char chara anai kor azun hu tak kha thak turin ati lui lai tak chuan dena arong lang hlola anai chuan chuti a hmel hriat local chuan arilu chu ti ha dam deuh ma se dena chuan ven san hne na chuan I thil ti lai kha ti to pro a han tia chutia denan a hminga a kau awang chuan a tel eve emoti in lau chung chuan atlan chinga la a bi ruwa chuta JPL le peri chu ron kalin den chu anon nek thal topa chuta anai chuan an thu soi chu lo ngai thlar rengin den chuan jing mi ani lo ti a heta a chuta peria do theina chuan tlin to lovin anai chu lo chuak tur chuan atia chuti lo chu asawa khoi tha chuan awawa anai chu lo chhuwa mai lo wang chuan asawa chu tu bo chuan a thata chuta bathroom a biru ka tumlai chuan ven cha chuan a thom lo hrefu in azulu chila chuta anai chu lo in ning lokin chemte chuan a ngonga avita ven cha chu a thita thom chu are rei ta tia chuan ven cha chu anawa ma se a chan tak si lo awang chuan an ven fia chu basement a chuan ven cha ruang lo le tual chuan hmuwa chuta aunau pa JP chu thinrim em in phuba langai turin a intiama atira an ruam mandana thila kal lo awang le an be se nimi lawa thila thlena wang chuan an rilu chu a ha dun hleya anai chu kongkan hnung lama chuan awm ti hriain man an tum lai tak chuan kongka a in kal ta deya anai chu in chung lama chuan tlan chhovin a hma a kan cha bi hmu kha a kalna chu lo ni in basement chukna leilon chu a suit ta deya basement a chuan an tang chu ani ber mai dena bula chuan kalin dena chu in soi fia in ven chanin chuan kalin kom thina lom nimina poisa min pek kha kalom em wangin ka silveya ma se hetiang atiang ti rin ngai na reng ka shelo ani atia anai chuan dena bula athinim em awang chuan a kujung tang chu ati tlia saka basement kongka chuan a din tira step chu om si lawa chuta chuan anai chuan anzinga itel ve lo ni chuan zuang thlaro atia ma se den chu azuan thlang ngam lo awang chuan nam thlain kongka chu a khar ta maka atlak na asan em awang chuan a keru chu tliakin na ati lutuk chu a tre ta vaka anai chuan CCTV tang chuan a en thli thlai renga chuta JPL le periate chuan den chu soisain anain anon chan an be se awang chuan an khoirona chuta anai chuan den chu a khongai awang chuan an hne na chuan hliam en kolna tur chu a om thu soin kongga pakhat chu a hon saka JP chu alu chi atia chuan anai chuan remote control mang chuan a khar le ngala room chung chu in chunga room nen chuan ai nang ta chia ale lama peria chuan kongka dang chu eng tin mani chuan hong thein chunga chuan freezer lian pui hi alawoma a han hon chuan mihring ruang tam tak chu omin a hlau man hlea peria chuan a hmu lo tur thil a hmu wang chuan a thiangai ta chu vele anai chu a hnunga ron lang hlolin alua chuan tu bo chuan a ron chut chora anin solvel hnu chuan peria chuan bo betin a ngonga areka ma se thisen na chuan hnem em awang chuan a hliam tur lo chuan anun na achan ta a dena chuan eng tin emaw chuan ruang dana room chu a thleng hlola chuta chuan a hma concrete lawyer kha ron lang hlolin in chung lu aron tum chuan anai chuan adanga chuti lai chuan den chuan thil alo khong ria lawyer nu chuan engkima thamo ti chuan anai chuan o thaveke ti chuan a changa ti chuan ngai that mel deuh chuan a chhuwa san le ta a anai chu in hnuaya chuan a chuk le a den chu bungbel dana chunga chuan lu tirin chu chuan JP a omna room chu a poa anai chuan an pani chuan CCTV tang chuan a thli ringa JP an dar thalang chu ti ke tum chuan bullet proof ani ti chu shila kamis hatur chuan ati boka lekhabu a han en chuan aunau pa kongret anen chuan misual chi sang chu lo hrai ruin an that thina JP chuan engwanga chu tianga ti thin nge an ni ti le kora hak tir chan chu azota
anai chu puak ke in atet lain apa in apong sual thin tia soya chuta ni khat chu aunau pa konre ta chuan apa thil tia wang chuan apa chu athata chumi hnu tang chuan u kongre ta chau chuan ei chhunani ti soya misual mi chepong sual thin hi danina a hrem si lo ho chu an hming la khomin an chunga chuan an hremna phu tok chu an pek thin thu soya anuna wan thil ti chu thil dik ani tia soya JP chuan in unau thil tia wang khan ka hlau reng lo cheu mi unau in ni kha tipong ponga anai chu thindim bel chain boma silai om chu dena chu muin JP chu engkim in channa ni wang chuan kap hlum tur chuan tia silai chu ala don tia JP chuan ron sonin aril lu chian to lo wang chuan silai chu ama le ma in tin ta zoka anai chuan du thlan tur dangin ei to lo nangma wangin unau pa po athi pha ania tin inkap tur chuan lo fui chara chuta JP ril lu chu ron film le ta thutin silai chuan dena chu atina anai chu avo le ta a chuta kongka chu lo in hongin ina tanga chua a han tum chuan aunau pa thina kha ron thre chuak le in phubala nge chu tuma chuta dena chuan dan tumin engkim theingela bultan thale tur chuan atia ma se maya chuan JP chuan an nek chora in chunga chuan lut le in chu halatuma anai chuan athil ti chu lo muin puisa peka kalti ratuma ma se aunau pa thina wang chuan anai chu bein tha nge tuma anai chu in chunglama chuan atlan chawa JP chuan chawin anu panlaya apa ina pong swalang khan pong swalatuma apa kamis alaha ka wang chuan atet laya apa ina pong swal thin kha hrechuak le warin a hlau ema ma se de na chu lo thling manin silai chuan a kap hluma an pahnih chuan an thungoi ringa ruang chu an thli ringa an pahnih chuan in betalo chuan an in kalsana anai chu atet laya atrauma le harsatna ato zong chu kalsanin kumsom nuwa avoi khatna tan pon chu chuakin anun hluira thlak tak chu a theinghil ve thei ta a